Ka thu hmahruai ka rawn thlak dawn a, ka channel ah hianin fairy tales kan han tih ang chi hei Lalnu, Lalpa, Lalfanu, Lalfapa, Dawithiam Pitar tih ang reng chi te, Dragon tih te ka rawn telh teuh tawh a, ka rawn telh zel dawn bawk a. Tin chu bakah Mizo thawnthu ih Lasi Pasal Tha tih te, Thlahrang Mizo Tlangval Huaisen tih lampang te ngaihthlak tur ka dah teuh bawk a. Chu bakah tun atang chuan Thawnthu zirtir nei tha, naupang te zual ngaihthlak atana tha te ka rawn telh ve tawh dawn bawk a. Chuvang chuan ni bik neia thawnthu ka rawn chhuah thin ang khan ka ti dawn tawh lo va. Bedtime stories zirtir nei ang chi kha chu a thupui bulah moral tih ka rawn dah zel dawn a, chutiang chi chu ka rawn ti chhuak tan dawn tawh bawk a ni chu. Thawnthu chi hrang hrang naupang atanga puitling thleng a ngaihthlak tur ka rawn post deuh reng dawn bawk a, chuanin i hmaih loh nan a hnuaia notification bell te kha lo hmet la, chuanin ka thawnthu rawn dah thar te i lo hmaih dawn lo tihna a nih chu, chuanin ih min lo like sak a, min lo share sak bawk chuan ka lawm hle ang tih kha ka rawn sawi tel duh a, comment tha deuh deuh te pawh dawn reng a chak awm bawk a ni le ka lawm e. Le tun tuma kan thawnthu ngaihthlak tur chu hmeichhe naupang pakhat leh thlasik thawnga lei vir tih a ni. Tum khat chu dawithiam sual tak mai Winter Witch an tih chuan nipui lo thleng tur chu lo dan a khawvelah thlasik chauh awm tir a lo tum a. Ni chu chhum dum phenah chuan a thuk ru a, khawvel chu vur chhah takin a bawh tir ta vek mai a. Tlangah khawti tak te a mite an zing a zing an han thawh chuan an inte chu vurin a lo khuh vek tih an hmu ta mai a. Vur chu an sang hle mai a, an inchung a thleng dawrh mai a. An thenawmte inthleng tur chuan vurah chuan kua an lai ta ringawt mai a. Engtia tih nge tha ber ang tih rel tur chuan an inhmukhawm ta a ni. Chutia ro an relnaah chuan tha bera an hriat tak chu mi pakhat tlangsanga dawithiam Father Frost-a han hmuh chu a ni a. Father Frost-a chu tlangsanga lal in vur a sakah a cheng a ni. Putar pakhat hian, Kal chu ka hnial lo. Mahse, ka upa tawh em a, ka kal chak thei dawn si lo va. A hunah ka thleng hman lovang tih ka hlau a ni. Kum sawmhnihin la naupang leh la chu aw, a rawn ti a. A tunu a tunu naupang teh chuan, Ka pu, lungai suh, keimah ka kal ange, a lo ti a. He hmeichhe naupang teh hi nu leh pa nei lo a ni a, a nu leh pa boral hnu atang khan a pu bulah hian a cheng ve ta a ni. Midang ho chuan an lo khawngaih a, Ni lo, nang chu ni lo ve, i la naupang si, hetiang thil rum ti tur chuan i la no mah mah a ni. Kawr lum tha leh lukhum emaw, scarf leh kut kawr lu kut kawr lum pawh i nei si lo, an lo ti a. Hmeichhe naupang te chuan, Ka hlau hlei nem, ka ke te hi an chak tha a, tlang a kel ang maiin ka chak a ni, tiin a lo hnial a. Mahse pa ho chuan, Mahse, vawtin a lo hmet khawng ang che, han tawm himna tur a awm reng reng hlei nem, an lo ti ve bawk a. Naupang te chuan, Chutiang a thleng lovang, thinlung thinlung lum tak ka nei a, he ka thinlung hi midang hmangaih nain a khat a, chu chuan vur khawng anga ka khawng lohna turin min tanpui ngei ngei ang, tiin a lo hnial ta bur mai bawk si. Chutia a tih takah chuan a pu chuan, Kal rawh ka naute, i thinlung that zia chu ka hria alawm, ka ring tlat bawk che nia, a lo ti a. Naupangte chu Naupang dang a thiante chuan an thawmhnaw lum neih ang ang te an rawn pe khawm a, Kha, ka kawr chung hi la rawh, pakhatin a rawn ti a, a dangin, Ka kut kawr hi a lum tha lutuk, bun rawh, a rawn ti a. Ka lukhum hi la rawh, ka scarf hi la rawh, ka sahmul mawza hi la rawh, ka but hi la rawh, an rawn ti ta sup sup a, rei lo te ah chuan chu hmeichhe naupang chu kal turin a inpeih ta a. A thiante chu a vai liam a, Tlangsang lam pan chuan a chak thiam berin a kal tan ta a ni. A kal hla zel a, a kal sang zel a, chawlh lam chu a ngaihtuah reng reng lo va. Reilote ah chuan tlangsang ber chhipa vur lo de sar sar chu a hmu thei ta a. Vawi leh khatah thawnga lei vir muhil te ho chu an lo harh ta a. Hmeichhe naupang an hmuh chuan an thinrim ta em em mai a. Kan ramah tunge lo kal ngam hi ni? Tiin an au ta a. Chhem vak ila a kal tumna a theihnghilh mai ang, a thenin an lo ti bawk a. Tichuan, a na ber mai chi chuan chu naupang lamah chuan an thaw ta hum hum mai a. Mahse, naupang te chuan a kawr hak chu a pawt khawm sauh sauh a, huaisen takin a kal ngai reng chuan a kal zel a. Ṭhawnga leivir te chu an chau ta hial a, pakhat te te chuan leiah tlaiin an thaw ta hlawi hlawi mai a. Ṭhawnga leivir pakhat chuan chu naupang chu a van chak reuh ve, keini lah kan hah der tawh mai si a, ani lah chu a la chau reng reng lo a rawn ti a. Mihringin min la khum ngai lo, hmeichhe naupang der dep tak phei chuan teuh lo lutuk kan hlawhchham dawn kan hlawhchham dawn ai chuan kan unau nu thlipui tanpuina dil mai ang u an ti a, tichuan thlipui chu an ko ta a. Thil thleng a lo hriat chuan thlipui chu a thin ur ta hle mai a, chu hmeichhe naupang chuan a tuar khawp ang tiin a theih tawpin a thaw ta hum hum mai a. Hmeichhe naupang chuan theih tawpin a lo inti pau khauh a, a thinlung lum tak chuan hlau lo leh chau lovin a siam a, chuvang chuan thlipui chu a hneh thei leh ta a. Thlipui chu chauvin a thaw hle hle mai a, pakhat chuan a va zahthlak tak em? Kan chelh thei lo anih hi, kan nu puina dil mai ang u, a rawn ti a. Tichuan an vai mai chuan, Ka nu! Ka nu! Min rawn pui rawh! tiin an au ta chuah chuah mai a. An nu chu vur anga vawt Frosty Winter Witch chu a ni a. An ko tir hriat velah chuan a rawn kal nghal a. Engkim ka hmu vek a, tunah chuan min lo ngaithla teh u. Mi tharuma inhneh thei lo anih chuan in inthlak tur a ni. Chuvangin a chungah kan tha tur a ni. a ti ta a. Ṭhawnga leivir pakhat chuan, Enge i sawi awmzia? Kan lo fawp dawn tihna em ni? a lo ti a. Frosty Winter chuan, Chutiang lam a ni lo. A bulah chuan hawihhawm leh ngil neih takin kan awm ang a, tichuan kan rilru sual te hi a hmu thei dawn lo a ni, a lo ti a. Tichuan thli te chu an tleh ta lo va, thlipui pawh chu a kal bo ta a. Naupangte hmaah chuan Frosty Winter Witch chu Nula hmeltha deuh angin a rawn inlar ta a, kawrfual var de sat sat hi a rawn ha a, a sam var sei tak chungah chuan lunghlu la lukhum de sar sar hi a rawn khum bawk a. Naupang te chuan a rilruin, Ka mu mang nge nia, mak thil mak tak a thleng zawk, a lo ti a. Chu nula hmeltha tak chuan a nu thi tak kha a ang hle mai a, a aw rimawi tak te chuan a nu zai te a ti hre chhuak a. A aw ri a aw ri ngaihthlak chu a duh ta a, tihian kan thu hah chawl lawk ang e, Lalin chu ka hnaih tawh tho va, darkar khat pawh a awm tawh lo va, ka tlai lo vang, a ti rilru a. Tichuan chu hmeichhe naupang teh chu a thu a, a mei mi chhing ta a. Frosty Winter Witch chu lawm em em in a lo nui a, Muhil rawh naupang te, chatuanin muhil ang che, a lo ti a. Tichuan tlang vurin a buh chuk a, naupang muhil chu kalsanin A fate hnenah chuan a kal ta a, naupangte a va bun dan te chu a hrilh ta a ni. Naupangte chu a muhil tui hle mai a, a hmel chu a hlimin a nui var var mai bawk a. Mahse hun a lo kal zel a, a hmel chu a rawn danglam tan ta a. A biang tai tek te chu a tirah chuan a sen a, mahse a hnuah chuan a pawlin a rawn thlak a, chumi zawhah chuan sathau Eng ang maiin a awm ta a, zawi zawiin vur chuan a hmet khawng tan ta a. Chuti lai tak chuan vur karah chuan thil eng emaw hi a rawn che a, thil eng emaw ni rawn hram a rawn chik ri hi a hriat theih bawk a. Vur kara lei kua atang chuan chhim tir var rawng hi a rawn dak chhuak ta kar mai a. A mitmu dum tle tak chuan naupang te chu a rawn en kal mai bawk a. Hei, tuemaw inbuaina tawk e, tiin a han au a. Chu veleh vur kar atang chuan kua tam tak mai a rawn inhawng ta sup sup mai a. Chung kua atang chuan chhimtir tam tak mai chu an rawn dak chhuak ta fur mai a. Naupangte bulah chuan an rawn tlan khawm a, a kut leh a ke te chu rawn tih lum tum chuan an rawn chul sak a. Mahse, chhimtir chu an te ngang mai a, an thil tih chuan awmzia a nei thui lo hle mai a. Chuvangin an thian sazupui te chu pun mai an rel thlu ta a ni. Tunah ve thung chuan vur karah chuan kua lian zawk a rawn awm leh ta a, sazupui var tam tak mai an rawn chhuak ve leh ta a. Far thing vurin a bawh chuk mai atang chuan thehlei tam tak an rawn zuang thla a. Rei lo te ah chuan hmeichhe naupang te chu hmul var leh ukin an bawh khat thup ta mai a. An taksa lumna te chuan naupang te chu an han nawk vel a, chutia an beih ngial hnuah chuan naupang te biang chu a rawn sen no leh tan ta a, an lawm hle mai a. Nakinah chuan naupang te chuan a mit a rawn meng thei ta a ni. A thian thar te hnenah chuan a nunna an chhanhim avangin lawmthu a hrilh a, chulai hmuna a rawn kalna chhan te chu a han hrilh chuan, I rualin kan lo kal ve dawn, keini pawhin he thlasik tawp thei lo vang hian hreawm kan tuar nasa lutuk an lo ti dual dual a. Tichuan naupang te rual chuan vur lal in chu an pan ta a ni. An han thlen chuan gate chu an han kik a, tumahin an rawn chhang lo va. Chung ramsa te chuan, Father Frost te chungah hian eng nge thleng le? an ti a. Tichuan naupang te chuan gate hi a inkalh lo, hawn i tum chhin teh ang u, a ti a. Chu gate ritpui mai chu an hawng a, an inzui lut ta ṭham ṭham a. Vur corridor tle sut mai chu kal pelin lamna pindan zau deuh hi an va thleng ta a. Chutah chuan Lalṭhuthleng vur atanga kerah hian Father Christmas hi a lo muhil a, a kawr hak chu silver la in la in a inchei mawi bawk a. Thelhei pahnih hi a bal chungah chuan an zuang kai a, an mei chuan a hmai chu an han hawlh za ta a. Rik tak maiin Father Christmas chu rawn hah chhiau ta a, a ring lutuk chu an hlau hial a ni. Father Christmas chu rawn meng a, a nui ta a. Enge in rawn ti a, thian tereuh teh teh u, a rawn ti a. Hmeichhe naupang chuan thil awm dan chu a hrilhfiah ta vek a. Father Christmas chuan, I sawi awmzia chu ka mut thil laiin Winter Witch sual tak chuan nipui lo thleng tur a lo dang a maw? tiin mak a ti hial zawk a. Min bum a, khawvel a awm hlen a tum a nih dawn chu. Mahse chu chu ka thlen tir hauh lo vang. Min rawn kai harh chu ka lawm hle mai. Tunah chuan thil a nih dan tur ang takin ka thlen tir leh ang a, thil tisualtute pawh an phu tawkin ka hrem vek dawn a ni, a ti ta a. Tichuan, a silver ham rik chu a ham ta a, a mi leh sa te chu an rawn kal khawm nghal vat a. Frosty Winter Witch chu va zawnga rawn hruai nghal turin thu a pe ta a. Kum thara thlasik hun a thlen hma chuan tan ina khung a tum ta a ni. Ni a rawn sat a, Vur te chu a tih tui theihna turin chhum zing te chu ti veng nghal turin thu a pe bawk a. Gate lian an han hawn leh chuan ni chu lo sa tawhin vur khang te chu a lo en tui tawh bawk tan tawh bawk a. Hawn lam chu ka la awlsam tawh zawk a, chung thian inchhar thar te chu an inthen ta a. Inmamawhna te an neih huna inpuih leh vekah tiin an intiam bawk a ni. Khaw mipuite chuan avin hmeichhe naupang huaisen tak mai chu an lo hmuak a, nipui pawhin naupang ten amah lawm nana an zai leh lam chu a hmuhin a hlim ve hle a ni. Tichuan an vai chuan hlim takin an awm ta a ni, kha zawng kha a ni e.